Film hi kan thalom in karinga anui zathak en mu nom em maya a chang to pa hi lai patling ber hi pa valai mel dewa hi afa pa kha an sikul toilet a khan alawin ritha a chumi chong an sikul hau tu ta khan no chuan tuma ani ngai dan ni lo khan an sikul kha ko ta khing ta a anh han in king à na là hindu sa có lại cả bộ thiang lim te la a chỉ sang mai khala kho min sex chungchang in zirtir na ta kha eng am kha pat kho ma hi nen hian in king à mo no mai em noi za thak boka cho na to pa chuan an ho chwa lo pha ta a in shik thak kha suala ni lawa dan bo chia na ni lawa amero chu a in shik thak na mun sikul kha in shik thak na mun tur ni lawa a fu lawa ni ti in ko tin thlok na Siam a fa pa po chun hot chuak lo a ka tiang vel kha ni a mu nom em a kan ma mo riau ani tu na ya chon heng thil hi chan chu mizoram hi a boring man lawa eng a mo hi a thleng neu ranga thil nu za thak te thil lim om te thil run thak le thil lung chiat thak te a in thlen chok sek maya tu na po ma sa lo nai le ta eng a mo thleng chho le ang na lim om lam te lim om lo te po ni ang chu ta chuan invent film khur kan ngai a big takin sex chungchang hi a poimo em a mi zong in thunun vek thei lawa in ang pat point na kho sak thei lo kan ril put mang kan du zong ai nang lo miawa ama ero chu enga mo chen hi chu in sum thei viau mi pa ngai tan chuan india rama pon sai tam tak ben ani a no pang thlengin en turo mani hetiang he no pang lam pang han chevel po kha chung chu pok so ek wangin ben ani phota ten than khat chu court order antinan uttarakhand sarkar in 2018 na mai che tlairol kum som paruk mi geng rep ang chia an pong sual tok om nuwa khan khatiang pon site ka ben turin court order oma chu wang te chuan an ben boka kan thiat lar em bok chu IT ek wangin an ben boka chuan mi puingen na wangin pon site zariat chuang khan ben amaro chu chung ben zong apo chu Supreme Court in no panglam pang chau no panglam pang chet vel na sex video post na thin website ti vel ang chau kha ben tur ati a dang chu ben lo turin ati a Supreme Court thlu na chuan Puitling na pon video an lo en sex video vel an lo en chu an ma ni zalen na ni a an fundamental rights ni ti a zalen na zau tak ape a no pangero chu phal ni lawa no pang kum som ni nuai lam ne na atiang the dara sal ta en tir te a eng mo khap ania fulawa em a ti lo tur ni ti na ni a zel tan the na ni a mizoram chu kan boy thak chu sex video thar leak le to leak out le to ti Facebook kha te ron post a YouTube pa kan boy thak fe khop mai kan huang tau in kan ngam pa khop maya enge chan ka hrelawa Christian ram kan nia dan hi om lo ma se kan tia moi chia lo heng hi chu aru ka kan lo ti ta chu thu dang ani ati lo thei lo aru ta chon enge in shik thak te eng amo ti lo ringot thei ani lo na la ya om ve ama ro cho lang sar le wal au lu to ka kan tingam ta thin hi enge chan yang o ka tia boy thak khop mai mi then khat ti mi zong kan ne lo mi tlem te an ni chon soi ta zor ila lo en fia ve mai ula chu zia kan lak chho hi boy thak a tam thama sei kwala thatiang he le kabu Siam mo plum fet te writing te enge figure am milem eng mo khatiang a the dar a mi ril ruk tha kai suai kholo thei Zahmawh Rawngkai lampang thil han the dar te ka a thalawa pon video lo Siam te khang ka khap vek ani a khai khom don ila all sam zong in
a tha anga a rem theina hi IT ka chuan section 67 a kan hmu angin voi khat na chuan kum thum le noi khat thlenga choi thei ani a voi nin convict na ni chuan kum nga le noi som ania atam khop ma BNS a kan hmu le a section 294 chawa 95 fa te no pang chungchang chuta chuan a hremna da nep vele te thonga interpretation of statutes hian dan thojek hril fiana kan zir dan chuan tiang hramna dan in anglawa hramna in anglawa hian atlem jok kha man tur ani ti ten zia ka ko tak tak ang tin apply ka hrelawa ti chuan engpo chu lo ni se hram thai kan ni khang pon video lo siam te hriat tur ani puitling in kan lo en chu ni china kan soyang kan fundamental rights ani a right to life and personal liberty article 21 Indian constitution a khan a kha na huam shrim ma chu no pangkum tling lo ne na a tiang salte en tir te a phalani lo shrim ti lai kha reta ila ti chuan kan nu puite po ni sera kan nu puite lo po ni sela he tiang film en tura ti lui kha phalani lo shrim ani en lui tir kan du lo chung en lui tir te chung sang khan IT act te BNS te pokso ti vela khan mu tur oma lo zong ta ila thil thalo kha om thaya en ti lui nang chi kha eng po ni se a thalo hrim ani mizo chu kan boi thlak na chu in ti lui chu thudang lo ni ta se kan boi thlak em na chu sex video leak out thar om le to Facebook ate kan post a YouTube pa te kan post a ni chin lok po khan ka mu a om le to em ni te a video tak chuan post suang lawa han post a miron inbox ro in du ve chuan te ron te a then a khat thiang kha kan ni dan ania thil hriat tur om ni china kan soi kha right to privacy kha mi thil te hi kan du dan in kan post ngot thai lawan phalna te lawn kan longot thai bok law Zahmawh Rawngkai la thalak sexy an nei te mo enge mo lam phei chu an du don no chiang lo to ka chu wangin kan post ngot thai law mi an filamin king lawa min report du lawa thu nei tu te hne na ti ne mai ani la chun mi tam tak hi sual du se chuan zel tang tok hi chu kan tam to ina ren om chu wang chuan kan film khurangai khop mai tu ma an du lawanga an mong lam pang le enge mo taksa sexy light up private parts ang chi kha tu man post an du lawang chu wangin henga hian film khur tha a in ti thei taka in ti nei taka in ti nei thei taka ran post dar taka tru lo reng renga lo nei fu ni chun nang ma ni khan en ola atok viau ani lo chuang tum wang ni lo hian ki tiang tu bau kin chut non chaunga tang da yang ti kha alo om ve viau ania film khuro tha ti lai kha ka soi du a at viau lo tu ni hur wang hrim tam the hur wang ni lo pom ve thei thau ang kim kha chu wang chon film khuranga ya at lu tuk lo tur at mu sau Siam lo tur ani ti te kha ria ta tha kan sa khon nen point mil lo kan ti kha mi pa puitling kan lo en te kha chu thu san ani mai cha puitling po ti te kha ria ila dan te ka lo en ula threm thai ani a dan ina phal lo hrim ti te kha ta ila no pang hne na an salte han en tir te kha phal ani lo hrim ma tiang sex video te ang chi WhatsApp ta Facebook Telegram ti vela post te kha phala ni lo bok dan kha pani a khang te po ka hriat tur ani du dan na rik ve pup lo tur apoi thei kan hriat lo dana hian hriat lo hi excuse atling lo ka lo sha lo mo le ti kha excuse atling lo rang a hriat thiam thei lo dan po chiat a dan lo anga thil te chu dan lo anga thil ti ne mai hriat thiam dan om lawa chulai te chu hriat tur ani lo chuan
kan tum rang wang ni lo hian zel bang kan chut ve thei ti ta po kha hria ila an tinon van tlang hmuna khola ya te a hu hawa sex video ente big screen a eng mo e khatiang te po kha phalani lawa khap vek ani poi thei em poster tar te a thalo vek kan ni phal lo vek ti te kha sai ta ila dia ra ma pon side ben sak vak kan te khang khang te po kha thil thleng thina rep case atam em reng mai India hian ti top thei le thei pon lawa film po hian an chang na sa rep chung in pong sol na atam em awanga alo re ve dok na to rin an tia amaro chu om zian nei thei lo me ring kan tam sia vai hawi an ru chuak ngai mani an pong sol an that zui zia le ngala rap thak thei em su wang chuan dia rama chuan ben om re po ani ama ro chu a Puitling kum tling to na te ka chu lo en ve kha ding na chan vo te kan lo nei ve wang khan a in khap ringot thei lo ve bok thri na chung tu thil om zia chu nia chu wangin eng po ni se kan en ani pon ma ni en noi kha to ka mi dang hne na han ser ko la group pa te mo khoi mo han ti kol kha tu lem lawa mi zo te hi kan a ka ti chan chu tu te mo in ngai zong in abial nu ne an khosak dun lai a khan video on record ta an lo in khoya tin tin mo an lo khosa a khang te kha vman ni von that mai om hi ani lai hian poisa lo po ni chuang lo an the dak ta sang thin hi enge om zia ne o ka ti an in timwal phau tho na khotlang kan nong don chiang ka tiang ni chuan mi min hu dan amak adang lam vek don kum khom hing hliau na tur thilania apoi lu tu kha nu pui pasal nei le a hu phur om don hian ka ria ka tiang tan chuan chu wangin ngai to chir tha pom star ne kan dun le zon thu dang ani ani dan atam tianga lo nei si lo mo a tho na mol phau le khotlang en dong ni tur le mi nui zat a tho na dong tur ngot lo khan sex manga e kan zong du a poisa kan lo du ti dan om reng tam lo tu ngai tu amai tur ne chu ti ni lawa lo nei bok si lo tho na mol phau tur ra kan han ti dar ta thin hi chu apoi khop mai kan nun kan ti chevek ani dau bara po ni ro se dan in phal lo ti kha hria ila Bible he en lok kong top nan tir ko polang me du kher lu tuk nun in vong bok si kha bulom hi hat la karinga a cheng ker don hin hria lu tuk a cheng ker te kan te ril ro te de o hini du me la ni tir ko pol kha mi sia vel he ma thu du zet chu tiang chu ma ra chu du tui wang ni a Roman Catholic khaw na father an ti ten na an ti ang chi kha ani du thu sam chu ni ale khatuna hian chiang takin kan hua de chona zertir zela no pui nei pon no pui big nei ro se pasal big nei ro se ti ang chi kha du dan ni te kan sia azia ka min kop kwa le enge mo kha atu lawa ti chuan in sum zo tho lo ni chuan no pui pasal nei ro ti a in sum thaina nei lo ro chuan in nei ro sa hur ai nei chu thazok si atia hur ai chuan tha nei ti kha pathian thui min zertir dan po ni a ama ro chu in nei te hi ti mai ni lawa nei tur mu ngai lai hi boi thak lai ber chu ni nei du ang po la min nei du kan mu lo cha boi thak khop mai chu
anh po ni semi pa ngai tan rel ru phim har phim tan chuan a in zoom thei khop mai thil hi rui hlo te la kan har phim lo hian a boi thlak thina in zoom ma har in zoom lo na thlen te kha wa in chuan zu khar ro po ni nga zu hian a thlen na se bi ka tharum tho na te eng ma hi chu wangin har phim hi poimo ani thila hian rui chang te nei thin ma ila rui reng lo to thil poi hi thleng nge pl lian dinga kha zpm ho chung in khoma thu soina a khan zu ta po hi kum khata nau khatte kan in chona poi vak law ate thil poi lo chun na sat law en ngata ni ti vel soina khan ani ve chi a min ti za om lo vek khop le enge mo in chung ko rel te buai ko pa in te kha a thalaw reng in law ringot kha a thabera a that phe chu mara so lo ti lo thei lo ani po in thu pui hla pui bera nei lo ila ve bera nei lo ila chung ko in rem lo na la bu na thlen ko pa in te kha chu lo reng a min ti za om lo le min enge mo tur khopin in du mi lo tur kan in ani po en lo in zau te chu kai ka thiam khop mai a poi em na po hi ka lawa in da ni na zer chuan amai ro chu soi ang khan chung ko ti buai vek khop chung ko khosak a rel ti buai khop min ti za om lo vek khop kan na min tho tir thei lo khop te tharum min tho tir tur khop enge mo buai vek khop in ha chu a thalaw reng har phim lo hian thil hi apun lun zual do a chu chuan mi pat me chen na te po hi enge mo a thlen na sa ni thil thalo hi ti hi chianga har phim chona in zoom thei lu tu thil reng hi sex chau lo po tong kam thalo te po kan han kai phura kan tong chapau le enge mo ang hi har phim chuan ti har khop mai khan noi de wa zana whatsapp ta kan lo tong tama khoi ama facebook te po niang tu ka kan zak ngoi khatiang khathil om thina maro chu kan har phim chuan kan nui liam thei ani tam taka khan chulai tak chu ni a chu wang in heng ta po hi har phim lo na hian thil tam tak a khoi poi thina har phim a poi mo ani ti ka soi du na ani chu te chon dani na phalo india rama chon khap kha tam em ma pong so la tam lo tu ka wang hian kum tling lo thing khoi zawang in pokso acti ta eng mo kan nei kan ti kha tin it ka electronics thila he tun lai digital cover kan chenga whatsapp facebook ang kim mai he technology lama kan san to wangin mandan kan thiam angai achunga ta po chuan poi khoi theina tam awangin dana han oma khang te po ka hriat a tha a eng po ni se mi sex video kan ni po in emo kan chen om dula chelo deuh khalak sexy deuh kan lo nei ni po in ein bua lai thak te po kan lo la ru ni thei khang te kha suala dan bo chen na ni a kan lo nei pal ani po in post dar lo to right to privacy kan ti kha an phalna te lo kan post thei lo shrim chu wang chuan sex video siam chau khan la thil poi tam tak om thaya film khurangai in ti nei dawin sex video lo thara leak out le to ti ta kha chin to lo a tha a thinga mai